Project Faith channel thirtu zawng zawng te in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Tun tumah hian topic discussion nei ila kan ti a, rimawi leh Kristianna chungchang kan han sawi ho dawn a. Rimawi hian thil a ti thei em em mai a, kan thalaite nun mizia zawng zawng nghawng thei thil a nih avangin vawiinah hian thil sawi tur pawimawh tak niin kan hria a ni. Music chungchangah hian zawhna tam tak a awm a, Ringtu Kristian ka ni si a, eng ang music nge ngaihthlak chi ang? Secular music ngaihthlak a pawi em? tih emaw, chumi hla te chu khan particular tak khan an rawn zawh te pawh a awm thei a, khatiangah khan vawiina kan rawn approach tur hi chu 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 tha a chu chu chhia a tih ni lovin ringtu kan nihna ang zawnah enge kan lo hmachhawn dan tur tih hi a ni. Enge kan rilru put hmang tur tih kha rawn sawi chhuah kan tum dawn a ni a, enge kan rilru put hmang tur, engtinge Pathian thuin min hrilh tih te leh engtin nge music tha leh dik lo chu kan teh ve thei ang keimahniin a basic tawi te kan rawn sawi tel bawk dawn a ni. Zawhna pali kal tlangin kan rawn sawi chhuah kan tum ang a. Zawhna hmasa berah chuan rimawi chu enge ni tih hi tawi tein kan hriat theuh tawh mah ni se kan han sawi phawt ang a. Oxford Dictionary mi hi tawi tein kan let a, rilru chhungril ngaihtuahna emaw phurna chawk chhuak thei tura mawi tak leh awmze nei taka ri siam hi a ni, rimawi chu. Aw emaw, rimawi hmanraw hmangin a ni tlangpui thin a ni. Awmze nei taka thil a rik chuan chu chu rimawi kan tih a lo tling mai thin a ni, awlsam taka sawi chuan. Rimawi thil tih theih zia hi musician te pawn an hria a, Beethoven-a chuan rimawi hian khawvel hi a thlak danglam hlawk thei a ni te lo ti a. Tin, Pathian a thi a ni titupa Friedrich Nietzsche a pawn music tel lo chuan nun hi tih palh mai a ni ang. Awmzia nei lovang a lo ti ve hial a ni. Chu chu music chungchangah chuan kan hriat theuh a tha a. Tin, music rawn intanna hi kan hriat a ngai bawk a ni. Music chu enge tih kan hriat hnuah enge rawn a bul tih hi kan en leh ngai a. Thil engkim bul hi ringtu tan chuan Bible a lo inziak vek mai a. Pathian hi a bul leh tawp a ni. Chuvangin a bul chu kan lehkhabu thianghlima inziak a, Job-a bung 38, changli leh chang sarih. Leilung nghahchhan ka phum lai khan khawi a ngeiawm I hriatthiam chuan sawi rawh. Var parh arsi te an zai khawm a, Pathian fate zawng zawng an au lai khan. Chu var parh arsi te an awm a, Pathianin ni lungah chuan a pum lai khan. An lo zai khawm tawh a ni. Chuvangin rimawi kan tih hi lei a intan ilo, vanah a lo intan tawh a ni tih te kha kan hre thei a. Zephaniah bungthum chang 70 ah, Lalpai Pathian chu i chungah a awm e, chhandamtu tur mi chak tak chu lawmin i chungah hlim anga, a hmangaihna a ti thar anga, hla sain i chungah a lawm ang. Theologian thenkhat chuan hla sain Pathian hi a zai ve a ni. Te an ti a ni. Pathian ngei pawh khan rimawi a lo siam a, ka ti khan rimawi rawn inbul tanna chu van atang a lo ni tawh a ni. Reference hrang hrang Bible ah Genesis bungli chang 21, Exodus bung 15, Psalm, Mathaia ah te ti khan en chhoh zel tur a awm a, ka ti atang khan kan hre thei a. Rimawi hi pawimawh em em a, Efesi bung nga chang 19 ah pawh fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lam hla te inbe tawnin Lalpa chu in thinlungah sak sakin tingtang kaihsak rawh u. A ti a, hla sak sakin tingtang kaih sak rawh u. Pathian mite kan inbiakna, Pathian kan pawlna rimawi, Pathianin a thianghlim taka a ruat, a ruahman a ni. Rimawi hi awm tawp hi sual a ni lova, thianghlim taka Pathianin a siam a ni tih te pawh kan hriat a tul a. Chuvangin music is of a heavenly origin an ti hial thin a ni. Van atanga rawn intan a ni, Pathian atanga intan a ni. Chumi chu pawimawh zia Kohhran hmasa te pawh khan an hria a. Church Dogmatics Volume 4, Part 3, Chapter 16, Paragraph 72 na pawh Kohhran rawngbawlna a tel lo thei lo chu Pathian faka zai hi ni a. Chutah chuan a vawrtawp thlenna chu mal zai ni lovin a huhova mipuiin Pathian an fakna hi a ni, a ti. Church Dogmatics ah pawh an lo tel a ni. Tin, Lal Isua lo pian thu rawn sawi tur pawh khan van zai pawl an rawn kel a. Van zai pawl tih chuan a huhovin an zai tihna a ni. Mimal zai aia pawimawh chu a huhova zai kha a pawimawh lai hemi Church Dogmatics ah pawh a rawn sawi kha a ni a. Chuvangin a pawimawh zia chu Worship in the Early Church Ralph V. Martin-a pawh hian Kristian kohhran pawh hi hla a lo piang a ni a lo ti hial a ni. Hla a lo piang a ni a lo ti hial a ni. Chu kan insawi duh a. Tin, music hi a rawn chhuahna kan hre tawh bawk a. Genre hrang hrangin in then a ni tih pawh hi kan hre theuh ang a. Rock, Latin, Hip Hop, Pop, Country, Jazz, R&B, Lal Isua lo pianna an rawn sak khan, an rawn puan khan rock an hmang ngem, hip hop kai kha chu a inziak lo a ni. Kha chu keimahni mimal ngaihdan lo ni ta sela a inziak tel lo tlat mai a Bible ah khan. Amaherawhchu genre hrang hrangin an then a ni tih erawh chu kan hriat a pawimawh awm e. Chutah chuan thianghlim taka rimawi hi siam ni mahsela Setana hmelma pa hi awm ve a, a la dam reng a. Vawiini thleng hian keini aiin a upa leh nghal a, hruaikawitu, bumtu, dawt pa a nih avangin engtin emaw hmangin he rimawi hi. Kan generation ah pawhin a rawn hmang mek a ni. Eng thil pawh Isua nena kan inkar tichhe tu a nih theih phawt chuan a hmang vek si a. Chuvangin rimawi pawh hi a rawn hmang chat dawn a ni. Engtin nge rawn hman hrang hrangin kan en chho dawn, engtin nge kan lo hman fuh thei ang tih te pawh. Setana hi ki nei ber bur a, eng emaw khatiang kher a ni lo. A appearance ringawt kha a ni lo va. A appearance ah chuan a inthlak danglam thei a ni. Vantirhkoh ang te pawn a inlantir thei a ni tih te pawh Pathian thuin min hrilh kha kan hriat theuh a pawimawh a. LNG huai thei Seven Day Kohhran dintup nu kha a ni a, a khua thi that em avangin ka rawn ziak chhuak ve a ni. Rimawi hi Setana'n a a hmanraw neih duhawm ber a ni ti hial a ni. LNG huai te pawh hian mi thlarau sal nana a hmanraw neih duhawm ber a ni a lo ti hial mai a. Chuvangin Setana'n a rawn hmang dawn a, engtin nge hman dan chi khat kan rawn sawi anga distraction dilemma an ti a. Distraction kan tih chuan kikawi Ti peng, ti va ti buai ka va distract a nih chuan tina a ni mai a. Dilemma kan tih chuan thil thlan tur harsa a rawn awmin kan nunah pakhat ka duh bawk sia, pakhat pawh hi ka duh tho sia, khami dilemma pahnih thlan tur zawk hriat lohna dilemma ah khan kan awm thin a. Chu chu rawn hmang thei ta. Entirnan Setana chuan music hmangin min rawn chawk buai ta a. Kan rilru suk thlek te a thunun thei a, a zunah kan lo uai hman a. Chutah chiah chuan duhthlanna harsa tak emaw duh thei duhthlang thei lo khawpin min siam a, min sal thin a ni. Hei hi Hemi hla hi chu a zunah ka la uai sia, ka la duh ve ropui sia mahse Pathian ka biakna ti buai sia, kha kha distraction dilemma i awm tihna a rawn sel thin ang che. Vawiinah hian kha mei chhuah theihna chu Bible chang pakhat ka rawn sawi duh a, Johana thawn khat bungli changli hi ka rawn sawi duh na chhan chu, Naute u, Pathian hnena ta in ni a, chung chu in ngam tawh e, nangmahnia awma chu khawvela awm ai chuan a ropui zawk avangin. A pawimawh ber phawt chu Isua nunna i nei tawh em tih hi a ni. Chu Isua nunna kan neih tawh chuan chu chu dik loh chu tha lo tih kha miin min hrilh a ngai lo va, nangmah ah khan a beram ten a awn hriat thin avangin hrilhtu Thlarau Thianghlimin i ngaihthlak awm leh awm loh chu a rawn hrilh thin dawn che a ni. Tikhan zawhna pakhatna chu kan han khar mai ang a, kan zir tawh thin atang rimawi chu thianghlim taka Pathian siam a ni tih kan hria a, ama ropuina tur leh amah nena kan inbiak nana a ruahman a ni. Amaherawh chu Setanan rimawi thil tih theih zia chu hriain mihringte rilru sual zawnga thunun nana hmangin thalaite min bei mek a ni tih hi kan hriat a tul hle mai. Chutah chiah chuan Kristian chu Isua nuna awm thil tih theihna avangin salbeh a ni ngai lo a, bum a ni ngai hek lo. A pawimawh ber phawt chu Isua nunna kan nei tawh em tih hi a ni. Pa tuan chu tikhan kan han khar mai ang a, pa tu lamah min lo nghak leh theuh dawn nia.